Bawihkunga thiltawn makte tuntruma a thiltawn chanchin kan ngai thlak tur Bawihkunga hi katong tuin lo holo sela triau chak lampang mi khi nia tlemin atong te po hi apai deuh lek lek thina kan khuwa nu pakhat nu thloi pihliri kan ti thin mai nen chuan eng tin tin mo khual khuwa an lo hanin tonga niang chu a hmeichhia zawk chuan aron ru hom mai sia atran tira chuan pihliri na chuan an han khosa dun ren ro na ma se pihliri fa te chuan an mil tak vak lo wangin an nu pa chuan in dang chu khodai deng dewa chuan an khor le ta ni puboya hi papel do mai nia vun ngo lampang ania ram lampang na thok thang ani ti hriat deuh mai hian na tho te hi atai mai na chak em maya anin nei hlim chhawa po hian in hlona tur hi azon hian azong ruai ni ber mai khatia anupuya fa te honen ai mil tak silwa khan an hanin dang ta kha nia lo han pom le turin ni khuwa chu atlai chejo to sia chuwang chuan chumikum anin nei kum khatna chuan lo po nei lovin in hloin hun chu a mangral ni de ber mai patai male pahisel pathatha hani boka anu pa ei khop chu a thok chuak wang maya afa te ho po chuan anua chuan kirle turin an han nge na ma se ani chuan kirle chu adu to bau lova min du lova min na chuak to lom atikal mo mai sia pihliri hi heti hun lai hian kumsom li do na ni to ome ma se ani hi pasal hi ani ma angrenga afa te ho po hi kumsom ni don ani chho to ni ti chuan ni khuwa te alo liam zela Bawihkunga po chu kan khuwa chuan atlang nil chho ta zela ram lampanga chetlat vel te po chu alo thei fu ni yang ami ngai na deuh te silai ne ho chu an silai te a ho saka chung chuan sa te hawakap ta thina sa ka reng reng hian ani chuan a hral mai thina an kholam panga an ti thin dan po alo ni mai the ani chung vela po chuan soisel te hakai ni wa ma se akap tuina adu dana tiral kha athiang meu mai sia tu han sel thei ni hek lo le trum kha chu leisang kor kan ti lampanga chuan sanghal ka chang do ne atia a chuak ve mo mai padai wak tam ti takaram chin po hi kan kho patam tak ai chuan a hriain adai zau to zok o me ti chuan sirai nen chuan chonu lampang dar thum vela chuan a chan tumna lampang chu apanta hemitum hian fara tlan sanghal chu waka tumina beya midang point hela hi chu an chang fo to thina ma se alian zual deuh anum vak lo wang hian an tui vak lo ni ome heti hun la hi chuan sa hi an na tam thama silai nei kha chuan du hi an thlang deuh kher thina salian tham lu tuk lo hi chu kudroka hongot aya an ti ni lo chuan an kap thadu ngai mi lo wani hemi china hi chuan Bawihkunga tong kamang hian handa chunjom tamaila ka chan tumna leisang ko rom lampanga chuan fara tlannuai bul thang ten lo do sa na chuan ka thuta wang maya sa po chu anun kal harin karing lova tlai lampanga an chazon hun chu ani to tlata tin ni chutianga ka thutreng lai chuan ka thlang lampang chu aron ri chhore correct thina achanga sanghal anan nor tre thom te chu ka hrele thina chumi lampang chu ka lo thlir vung mai anon chho chho mai karin te reng nen anon lor chho du luk lova ke hi karim te hin hrian ni lo mo le ka tia ka thlen na kha alare lu tuk si lova chuwang chuan karim chu anon hre chho man ni te kan ring ngota ma se anrila tram don rima anon chua chho tho karina wang chuan an lo chua hun chu kalo ngak ta tuk mai ni heti huna hi chuan khuwa chu athlang har ve deuh to wangin kaumna korwam lampang phei chu ni amu to lo shima thing din chhana lai to phei chuan athim de urum to mai anron chuak chho har chu ka ti khop maya ka ngak hlel ve shim po ni mai thei chutiang ka thujeng lai chuan ate deuh sum thum tling lo deuh tur ho chu panga te hi anron in zui chowa alian deuh chuan nuan ron dol don ti ka hria chiana wangin
alian ho anon chua chho hun chu kalo nga karana sidet po man ngai lovin alaka theya wangin kasilai chu aruk tein kalo kau sa to boka kamal chunga chuan alian dewan lo chua huna tinrem turin kata ran bok kannoya chuan fara tla chu anwang ri pap pap maya minute ni vel haliamang tia chuan lian thadeu mai hi aron chuak chhota athlang lampanga chuan thomala oma wangin ai lian chu alaron chho karina wangin kalo la nga ka chulai ron chuak chho to kannoe ka mai the om to po chu ka pila sumni ai chuan ate to kher om lo ve chu ba ka athau thani ti hriat mai hian arong chu seivak lo ma se among te chu abial mat mai ro le nga la katina akai ro ka kap ta im lo wa minute thum nu vela chuan kathanga chuan thom chu aron ri chhole ta buan mai chumi ron chuak chho chu alo om sa ho chu an han tlan tril deuh haka ma se sanghal thoni wangin aron tlan khom leya chiang zo ka mutum chuan ka mit chu kan le na katum lo deuh main sanghal tun laya avok te war kan tiang mai war thiang him hi aron chuak chho ta zan mai ni chu ama ka ti ngei mai sanghal te hi chu he tiang rong danglam deuh piang te hi chu anom ngei ka ringa tu te mo an tong kama tang point riat kalo nei be to thina ma se he tiang ang hi sanghal za pianga hian pakhat po anom kherin karing lo awar chuak vek maya amei mora chuan tle madum ve dewa om ti lo chu ka mu thei china awar lo lai reng ka mu lo wani chu sanghal chu sunga ai chuan alian ma o me ti tur velania adang lam katia tute mo hubokubul sanghalinan ruai chun zomanga chungvel te chu anianga kan ti don thina apian mangvel hrimhrima chuan avok ai chuan sanghal lampang chu apol ma zok hrimhrima atuang te po chu sanghalang mai chuan a chha ve bar mai chu ka ngei katumta ai lian po local se chu bak chu ka katum lowa achung lampang atanga tin kania wangin tlema karim dewa akal hun chu ka nga ka reivak lo ka khale nuwa chuan tinrem deuh turin azak do chu kan hisab deuh rana katin tawang mai kasilai chu kan met puak dur maya ataksa awar thabok nen kasilai munalaya thisen ron chik zoi te po chu khola thim chian nu tuk lo wangin a mu chian thei khop maya annoya kannoya sanghal om ho zong po chu an tlan dar ta chum mai chu sanghal chu alo chuan lampanga khan atlan thla lok maya arum thla hum mai boka a hma lo tinga piang mai chu asu thla buan hi ni ber mai atlan vel renga chuan na nei omang point ka hrelowa ma se leilung lang thei chiang lai dewa chuan kan bel chianga a thi sen te chu ambo thla ten tun mai bok ti chuan ka si det ka phora a nu chu ka chui thlata ka na kha azak dowa takania wangin thuya tlan karing lowa ataksa tanga thisen ron chuak te kha ka mu china wangin athlang dewa chuan alo tluk mai karingani ka chui thlata zela thangbon piklai deuh te halo oma ma se liam tur ngang chuan a sut pet na chu a mu chian thei khop maya abul vela hnim tawa te chuan thisen chu alo ta thlaten tun mai ka chui thla zela akal thui chu ka ti to khop mai khelmual chen ngut chu kanin chui thla to ome chuk zong ania atak salum lai ani boka wangin anatlan thei mai ni don hi katia mase makati deuh mai chu ake chuan alading thlazel theya ataksa anu thlangna omang reng chu mu turala om lowa ke hi ka musulanga ka kap nalu tuk lo hi alo nianga ti te karil ruwa chuna oma kanin chui thlata zela khelmol chen vel ka chui to anga ka ti tang khan thuiwak lo chu ka chui le to ome tia chuan chunglai korwa chuan nui khok ri chu arni chuak ta chu mai le a then chu thanglam atangna niya a then chu chaklam atang teina ni boka chunglai vela chuan tu te mo meichia lui kalpuian omanga an hot lai dewanga anon fiam thu te anon tho chawanga anon nui chawanianga kan ti dona ma se midang thomang reng chu hria tur om lowa meicheo chau mai chu hria tur omani chu baka hemikum hian helai lampanga hian lo nei ani lowa sanghal chang turaka kalpo hian kongba vel chu
ahnim mani sia meichhia chu chunga chun chu tiang huna chuan an kal karing box si lo mak chu ka tingei mai sanghal hnu po chu ka bi chun zom to lowa kan chui thale dewa chulai chu kor ruam top na halo nia athlang lampang chu lengkir sang de mai hi nia ma se lengkir lampanga chuan sanghal chu achuk thlazel lowa tlanga chuan alon chhole tatlat mai nui thom chu akha tokin ala om renga enga ma chuan kangai du lo lui zela ma se achang chuan kamul thi te chu ading vele ur thina kanin se ruwa are vele mai thin a hlavero ka hlau khop mai helai alon chhona lai hi tlang dung ani chho ngal maya chulaya chuan alo bok chol to in karinga a thi ngei to po karing helaya chhozonga kalna hi chuan a hnu po a pherna sa to khop maya kalpo ahar sadviu to in a hriatani kahan thleng chowa tlangjol chin kahan chuak chho chi chu ka pia deu thingthel na laya chuan thilwar de ubo mai chu ka ba chhun hu ta ka sanghal ka chu ani ngei karinga ka ba chhuna kanen chian chuan sanghal chu alo ni nge ya ma se a chet phum vela chuan liam chu atuar thlat lo a har thaim maya ka sanghal kha ani lo mani don chu kan ti don thina ma se rol khazinga chutianga rong danglam deu piang chu om thin bok ma se ka sanghal kaang chu arwal zinga khan aum bel to kherin karing silo baka tlangdung alon chhona po chon thisen te chu alatat na sakhop maya ka silai chu amu ka thun lea kan tin ngal rapa ma se amai itimai teang ka tos lai ta ka bachuna milom ma chon na zon tak chu kan bel chianga amit meng chu asen de urum mai nei chu han ka le po chu ka hu phur ru tatlat maya silai ro chuan kalatin reng thung chutianga kanin tin reng lai chuan kan hnung lampang atang chuan ar kan han hnot ang deuh hian ron hnot tu anom nge ni aron risuta sanghal po chu phit duta thlang lampanga chun baklengin atlan chet hatamai ni chu kei po chu kading reng rengot maya kan hnung lampang po chu en mai na chang ka hrelo ka silai le ka si de chu zoi muangin kala thla nung lampang chu kan chhuna engma reng chu muturom chuang silo helai leisang kor sanghal ka bacha na hi khuatang hian lalu tukani lowa amai ro chu soita gang khan lo nei lo na lampang ani wang hian veiwa ke ro chu an tlem viu mai ka sanghal ka chu amak ka ti hle maya chutia tlang dung alon chowa alo har thale mai chu amak ka ti na ti zual tu ni ka chui lai khan kalman mo deuh ta ila rala akal lai kha ka man ngei po ka ring be dong ro deuh chung chuan ka cha cha na lampang chu ka pan chhole taringot maya ka cha na bul ka han thleng chho don ta tia chuan thang te ka dowa ka thut na lai thingkung angi mai khan engemo lon an nge ni don ni na sa deuh mai hian ka lo na thingkung chau mai chu ain soi chiam maya ka lo na thingpo hi wa kung tho ni awangin ara latang chun te chu atlana samaya chu mai ba kha thingzaro te po chu atlana samai ain soi dan kha azar ate chin chau ain soi lowa akung pum mai khan ain soi dur ni mai hian ka hria ka tos lai chuan kan chhun kual thin thingzar vel te po chu ka chhun chuak vekin ka hria engma ran nung thelei tak ngel po han mu tur chu om si lowa makatin ka ham hai box si ka hau chuan chunglam chu ka thlir dau mai le chelo chang lawa chunglam ringut ka lo ngai saklai chuan ama sanghal ka chui thlak na lengki rom na ka ti kha chunglai vel bor atang chon ni mai ka hria ka chui thlak lai nui thom ka hriat ai rap thlak ma khan miron nui le ta chiam mai ni chu chuta za chuan ka hlau tanga niang horo ti hran pa ka ngai to lo baklengin kongba pikchul to chu ka ton chho ta buan mai ni in ka thlen chuan hling vel khan milo tai na sa niang chu ka ban vel te chu apil pheng phung mai bok hemi tuma Bawihkunga na Thiltawnte hi asilai hona pa bula asoi chuaka asilai hona pa po hian helai ruam hi chu achang chuan ngai that lo ruma ho chang po kan nei ve thina lom ma se Thiltawnang tak chu ton kan la nei ve ngai mi alo tin alo hril nge ni o me hemi tuma Bawihkunga Thiltawnte hi
ram huai thil ti ani thei mai angem le a thiltawn dangah hian han pakai chunjom le ta ila hetiang thil aton nuah hian kumte alo thar ta boka anu pa chuan an pualin lo chu an pom ve thei don ta lo wa hun lai tang chuan pu bawihkunga chu ram lampanga chuan ariak le ta chot maya anu po chhun lampanga chuan an pa eng moti pui turin ron ve ve thina silai hi aria lu pui ngei thin bok ama pual hian silai chu anei haulo nangin mi te hian a silai ho hi an ui ngai lo wa baka saka reng hian a silai ho na te hi a chanza deuh tho hi a pe ngei thina chuwang chuan ama thaltha mai mi alo ni lo bok ne silai mu ren thiam boka silai hi a ho hi an ui ngai reng lo wani ti chuan lo te hawa zawa chap an han pho rowa a toy zong soi tam mai la lo te po an hal zawa thlam te po asa anu pa chuan ni tin hian an ve thina anu hian lo thlo tur tak om ma chuan aria lu hi a phal bik lowa anu ro hi chu anu dewa pu bawihkunga rama aria nuwa hian langina mai na ron ve mai thina an bu mun chu a thap hian mai le nga la thlai dang te po chu an du deuh hlu mai chuwang chuan hemi kuma hi chuan pu bawihkunga chuan ram po hi awak na salu tuk lowa silai te lo chuan ram chu ariak ve ta zau mai zan khat chu a thlama chuan ama chawin a riaka annu chu langna fe thina wangin hemi zana hian ama chawina omani zan riate habar khama thlamuang fashan maya namthla ga thuwa eng motia a buai lai chuan a thlam chu thok le khata ne solu tuk mai hian arin soi ta lop mai le thlam hi asau luk viu maya a ban po hi malte tia don a manga chuwang chuan chutiang tak hne so han soi thei tur chu awmin a hresi lowa atira tak chuna rin dan chuan sakei velin aron ti buayanga a thlam chu aron soi ni tur angai zo ka a chem lai thale phlu tak mai chu a chuwa mei cher chu alakai soka a thlam pon vel chu an kal huala engnu ma chu aba mu chuang silo tin a thlam ban vel te po chu anen kuala engma ain soina tur mangin a bana phun na lai chu hanin soina nu ma om reng chu a mu chuang bok silowa mak chu ti ve khup mai baka khatiang taka han soi che tur chuan mihring tharui chuan atlin a ring lowa aban hi alen baka aphun thuk thawiaw ani ome ngai thalo phe mai chuan a mei cher chu pona chuan a bohluma la kai le mai thei turin atap chaka chuan a chhop chowa a thil ti ngai chu ati chhun zoma abula chuan a chempui hlai thatak mai chu ada le zan mai bok reibak lo nuwa chuan ama miang deuh chia chuan aron soi le ta chiam mai hemi tumpe chu ama ai ma khan aron soina to zo komo ti mai turania a thlam bante a thlam chak te po chu aw deuh thot mai mi tena an soi fo thin mi na ram huai thlam soi an soi tam tak hi chu chingpirnu thil ti ni ye an ti te po kha alo hre ve ni ome ma se pu bawihkunga chuan ka thlama khan chingpirnu aron fulo hrim kalamenga ron fu chu ni se aron thloka a thazabri po ka ngei turani ati ve ma mai sia heta po hian mei cherne na tlan chuak leya engma ton le mu nei lowa ama miang tho khan a thlam ban vel po chu soina nu ma engma amu chuang lowani ome hemi zan bik chau hi aron cheya amut nuwa po hian aron soi fo ni ome ma se amain fiatumin alo chuak fo to boka engma ba mu tak nei ngai chuang silowa a chhuwa po a chuak pe to lowani ome amutlai war ta thak thowa muthilero kamu hil lem viau niin a soi bok a nuwa chuan hetianga thiltawn hi anu puile a thian tha te bul a soi chuak lea a mai ro chu bawihkunga hi fa an nei thei to bok si lo nen pili nen chuan anin nei ring talowa kumni thung vel chu kan khuwa khan om le ome awain kumnga vel chu kan khuwa chuna om tling ve mai thei tia chuan annu chu a chhuwa san le taringut mai ani tuna hian eng tiangin nge a khosak zela alatam vem ti po hi ke chuan ka hrelem lowa alo latam ve a henga thiltawn ka soi chhonte hi alo ngai thlave ni chuan comment lampanga hian ron soi sela a thal hle ang
pumun moya thlama thilmak bai vankima pachuau tuntuma kan ngai thlak tur hi amasa lampanga hian keima ton hriat kan da masanga ahnu lampanga hian athlam nei tu pumun moyan athil soite kan da vele donia hemi kuma hian lo kan nei na hi ahla lo khop maya dar khaitlang kan ti chu kan nei maya khuwa tang point dar kar khatling lo vel kal chawaniya lam hla deuh lai chu om ve bok ma se hla tak tak nei chu palinga vel bak an ni khera om lo ve keini chu lo lai ta vel om vela chuan lo kan neya pumun moi te nen hian kan in ri chi ani lo thlo tur hun lai po hian lama hla lo boka riak me hian lo kan thlo ngai lem lo wa kan chung kwa kan rual ve bok nen lo thlo na na chu a ne so pol tak kan ni o me ma se kan wana duai nge ni buan tur zum chho tan ta mo tia chuan kan lo lampanga chuan sa chu an ngal tari maya vaudeng lampang bu phei chu an chil pher nei nuai mai chuwang chuan buveng tur chuan silai nen ram riak me tur chun atlai khonwa kan in pulut vele ta nia lo dang zong chu ala himpa ngai viu maya kan lo chu awau lampang nai ani wang nge ni an ron bitum masa chat mai lo chu ka thlenga eirel te kan bol chop sok soka ti chuan thangte dona tur te chu kho en lai chuan kan bi kwal thuwa ka a khan deuh lai tur nia ka hria ta chuan mun ni thum lai a chuan thangte chu ka doa a chan chu zantin chan na ngai han chan ngot kha thil ti chi ni lowa chuwang chuan thangte chu ka do deuh thlu mai ni zana chuan dar som thleng don vel chu ka va thuwa thomri wa chu an ron nei lo khop mai thlaieng thabok sia keima chu min mu the nianga te ka ti rum mai mu thil po tum chuang lo chuan ka thlam lampang chu ka pan phei da ni hemi tuma kan lo nei na hi a mun vel hi a hla lo wa ba ka tui anwa mem ema tin thingchang mun ani wang hian hanwa lai kha a ha thlak ber chu ni maya amba khi chu anwam pa ngai khop mai thlam po thapa ngai takin ka sa atira chuan arialu te kha kan han ril ru ve deuh kha nia ma se lama nai bok nen kan chung kwa kan rual thowa kan tia riak lo chon langin kan fe ta zo kha nia mutbu ne na kan bulut po chu ka ti sual wak lo ria chu alo nuam em maya thlam chu kan sa tha bok nen phui tha khap takani muthil po tum chuang lo chuan ka mutbu chu ka phara bang heng chuan ka thu mai maya ka phone heti lai hian mobile phone mp3 ang kha kan nei ve doa eng mo chu ka met kual vel mai maya chutianga thlamuang fashan maya ka thut lai chuan ka hnung lampang han ti la thlam bang ka ngen na pia lampang ti na nei ber chu hlawak lawa chuan pumun moi te thlam chu hom ve boka munrem lai chu in hlatlu tuk lawa thlam chu kan sa ve ti na ni chu thlam chunga chuan aramsa engi mo tak chu an lut tai mo ti mai tur hian ari buan maya thlam bongbel turatana anria bongbel omang ang te po chu an ti tharim rumaniang chu ari chuai mai sanghal changa riak chuak kani boka sanghal te chuna thlam chu an suwa samta ni mai tura ka ngaya torchlight le ka sirai ne chuan pumun moi te thlam lamak chu ka va pan phei ve le ta thlam kong khar chu ka va honga a chu vel te po chu ka chun kual vek bok ma se an bongbel an ri ang te po chu engtin ma chuan alo omson chuang de lawani chu amma luka thom ka hria dana tang kha chuan an bungro te chu no dar nei noi om ani te reng nen engtin ma alo danglam si lo chu amak ka tinge mai thlam noi vel te chu kan bi lea engram sanu ma ka mu bok si lo wa khoi mulai le ro adur de ulaya chuan them thai nuin bun lo chheveya chung vel bak chu nu ma danglam deuh han mu tur po om chuang lo wa ti chuan be dong ro deuh tak chung chuan ka thlam lampang chu ka pan phei le ta ka beng cheri mai ni anga ka ti tangot mai ni ahmalama ka soita kang khan ram hi hemi kuma hian sa anron ngal ma phe hi chuan kan riak lo hrim boka
chhun lampanga chuan riwa an nei ngai awm pawh kan hre lova kan pangadam hi chuan ni tin hi kan fe chhuak ani hot mai sia amak chu ka ti ang reng khop mai ka thlama chuan lut mai talo chuan vau hrul vel chu ka va fang chuak lea mei cher chu pathum lai mai ka keng phei boka chung chu kala kai zela ram han ro mei han phop kai thei mai tu ro mang nim ro om lo boka wal do nal chuan thin ka phuna chunga chuan ka mei cher chu ka tron bet zela al eng tung mai ka thlam lampanga chuan ke po chu chumi hnuwa chuan ka phei vele tam mai ani ka thlam thlang lampang hi chu a kham huna lung lian vak lo te po om deuh tuk maya ma se chung lai vel chu sanghal chuan an ngai na vak lo nge ni nu ma thara om lo em chu wangin thlang lampang chu a vel po ka juk vel du lova thlama chuan ka lu ta zana chuan anon chu karin to lo wangin zing lampanga an lo chuak ani poin tlem tal mut ve zoi chu ka du wangin muthiltum chuan ka silai te ka tunga amue ro chu ka thun sa ringa tlumai lo turin ka silai chu nge deuh takin ka tung bok ka tos light bo ka lukham hnuya chuan ka ta ta bokani hetia kan mut vel me hi chuan zandar som pakhat ari hnai thuak to ome kari nine coming rei ta hrep mai bok nen ka mut thil chu alo chuak ve deuh bok sia reilowa chuan ka mu hil ta thuaya chutianga tuita ka mut lai chuan pumun moi thlam lampang atang chuan nin ka hria ka ming hian wana tin miron au dut mai min au tu ola chu athum em mai le nga la ato chuni don moni o sanghal veng ram riak hi anom venga mi hi an chhai fiam kual vela nianga ka tiril ruwa ma se achhone ro kala chhon du haulowa thlam bang te chu kan kewa thla chu aral lam to ania wangna eng chu adul hlea tuma ba mo po ka nei chuang lo ka bi reng lai po chuan pumun moi thlam na tang bok chuan wana tin voili lai mai chu miron ko le ta ni chu ta ze chuan tu teng in nia runin lan mai teu ka teringo ta tho chua po ka tum to chuang lo ka to slide le ka silai chu ka ban thuaya miom thadu bak lo po an lo ni theya ka tia ka in ring ril ru ve dewani tin aw chu kala hriat ngai om po ka hrelowa athama athum de chur maya dik tak chuan mani chuwa chu tiangram palei lenga hantuna ta na chuan pachang chu ni loilang zong lawin katlan ho nge yang le amai ro chu tianga roin lan tur ka ba nuwa po chuan tu ma reng chu anrunin lan du chuang lowa an thom chu atop chhun zom hal mak mai bok hanmu thile po chu ka chak thalowa kamutero ala chuak viu mai thong ka inti harlui ram sama tap chaka chuan ka han thu chowa meite ka han chema thingpui sen hang te chu chak lo chungin kan in le thavel mai maya chu tianga meilum hnung puak chunga kalo thut dar lai chuan ruwa chu aron sur tamai aron sur hne em mai le nga la ma se minute som panga vel bak atla kher lo wang a han le ta duak maya engmari wa dang han hria tur po om chuang lo wa pon vela chuan ka chhuwa ka thlam kai trena ka tin chuan thilmak de mai ka muta ama luka mei chher kala kai thingkunga ka tron be a thlang bera kala kai ka pheidon po aleng thaim mai kha arwa asur hrep to nu ke po re wak lo ka mu thil to nu a po chuan alola al tung mai ni cho amak chu ka tinge maya wa fia po chu ka du viau nangin engemo maktina le lo riau na ka nei deuh tlat maya akal chu ka vakal ta em lo wani thlama tang chuan ka ding wanga tuimo tak chu hetiang thil ti hi anomani ka tia ruat lak dan ka ngai tu kha chuan ka mei cher chu thinge nge to turania thlam kai ren vele thlam bul vel te tui hok tlem la luang deuh dar kanen po chuan chu mei cher alo alengot mai chu thil mak tak chu ni a chak lampanga ka phun ho chu ka dina tang chuna halo boka tos lai chuan kan chhun dana han khude uvung tur po om to lowa ka ban phun vela po chuan tui chu aluang thlakau ko po chu ka ba mu phak reng amak hanti mai no chu soitur po ka hrelovani ka silai chu ka bala chhuwa ka amu zong chu ka phor chhuak veka vanlam hoi chuan silai chu kan met puak dur maya
korruama savazan riak te po chu an thlo dar ve cham mai thlam chunga chuan ka lut le ta hemi nuwa hi chuan ke chuan thiltawn hi ka nei zui ta vak lem lo wani hetiang thil ka ton nuwa hian kumtop lampanga ni ta in ka hria khohar in nge tuimo lungphun na ni ta ka hre chiang ta chi lawa chuta chuan pumun moi te ho nen chuan kan thu khoma kan ti ya chumi kuma kanin ri kuma an thlama sanghal venga ka ria tuma thom ka hria chungchang te chu ka soi chhuwa ka ani po chuan thom chu chunna ya po an hria thin thu te hetiang hian a soi dani heta china hi chuan pumun moi tong kamang hian handa chunjom le tamaila nikha chu kan nu nen kan fea no pang ho chu thalai in khom pui turin khodanga anjin chuak mai sia kan nu patlung chuan kan va fea lo chu kan han thlowa reilowa kan tuin chhop chu kanin zo ta thuaya ke chuan tikhan lo bungla korte a son tui ka vacho yange katia korte hati hi kan va korte nia kan lo lampanga chuan aron kal phei dina ni chu tui chu ka vacho ya I thlam chak so ka thleng chho tia chuan kan thlam chunga chuan tuimo alu zo hi ka va hmuwa kan nu chu a chol don to ni anga ka ti maya keipo chu thlam chunga chuan lutumin ka pan phei ve ngal bok thlam atanga lungvam pha ko vel ka thlena po chuan thlam chunga chuan lutano mani ti hriat mai hian mi pa le mei cho tong thum de bal hi ka hria tuimo kan ri te lo leng lu tan omanga kan nu chuan kan thlama chuan a chuan kai puyan yanga ka ti maya ngai thalo na po ka nei chuang lo keipo chu thlam chunga chuan ka lut ve maya ma se thlam chunga ka balu chuan tu ma reng lo om lo ni chu nam thla khi kan hon sa wangin kan nu abun na lampang chu ka hoi thla thuaya ani la chuan ngor em mai hian lo chu alo la thlo bok si amak chu ka ti ngei mai le ma se tu ma han mu tur om chuan tak si lawa chuan kan nu in hlo thlo mek na lampanga chuan ka chuk thla ve le taringut mai ani kan nu bula chuan engma ka soi du lem lowa atuin tur ka choi sak chu thut khomon pa chuan an in khala minute nga nu vela chuan hlo chu kan thlo chunjom ve le tam mai ani chutianga kan nu pa hlo kan thlo le mol lai chuan kan thlam chunga kan bung bel te chu mauro hian hlabri pop mai sela tin thlam chuata te chuan no pang chu trumkhol dot mai bok sela chutiang deuh chia chu thlam chunga tang chuan aron ri chuak tamai ni chu kan beng cheri mai chu ni lowa kan nu pa chuan kan hre ve ya kanin melton zak bok ka chem kom kin lai nen chuan thlam nam chu chak deuhin ka pan chho nga la thlam chunga chuan kan zuang lut nga la bungbel vel chu chuata chuan alo tla dar phung mai ma se ati tu om reng chu mu ka han nei lowani chu kan nu bula chuan nam thla ka tang chuan ka zuk da ka mian zong chuak lai lo mu em kan ti ya kan nu chuan tu man chuak lo ati bok si kong kalam panga tanga lut kan ya chu wang chuan tuimo chu lo chuak po ni sela bu kha kong thleng vel bak an ni lo wangin no pang po ni se mu lo na turom lo wani ya amak chu kan ti te sin aria zong kan riak bik lowa hemi kuma hian ma se chunna ya po hian thomak fe hi kan hrele thin nikhat po kan nu chu inrin nia chome awmang ang te phur turin kan lowa chuan alo zuk vea chumini po chuan kan thlama tang chuan kawang chia hian an hna vela lak lai chuan alo aw chen mai ni o me alo ho chuan keima mo ti ya mi chu alaron haunik mai le ngal keila chu hemini hian in chak tur lain khodai kholu lampanga chuan ka kal de mai bok sia kan lo lampanga chuan ka kal lo hrim bok nen amak chu ka ti te sin hetiang vel hi kan thiltawn chu nia ari kra pangjong chuan chelo ma se aninom chang chu atam ve khop mai ti in pumun mo ya chuan an thlama thil thleng thin chung chang chu a soi dani